Puri ma dia tu na foko dia ani pek mi felang nen chef na foko tu. Mấy mo. Purim hi nge. Purim hi am Israel te Israel fatitana i keimani foundation kan keimani kan dam chho theina hunan ya esterik bu khain lo chiar tonga ester bu a chuanin mi zong am Israel te zong Israel fat zong ti chimit vek tumna kha hamana na tumna kha tuna chuanin chan him kan lo nia chu bang chuanin purim ne chu hlim taka lom turin am Israel te hi Israel fat te kha i thu pek kan nia chu bang chuanin he purim di hi kan lom mai lawa chu bang chuan kan dam chho theina kan keimani ta na keimani tan khanin foundation ni chu bang chuanin tuna kar om theina chan po hi he mi purim wang hian ni chu bang chuanin voini hlim taka lom turin tutuk na kan alo siam ta a kan tora mi thiam ten chu bang chuanin lim takin kan lom ta ni voin himo tataran ye thiên gia là purim kan mang le thea tam takin ti me mo alo ma juda mun tin om tan purim samya kan ti ni se tin om taka purim lo man thainan koi huna sim ami se ti me la tunin do mi khama te pon ni se mi tam takina he hunan man thei ra ka lo mang thei te hi mar so na ni ti hi set ka thain ka se khop me he hun hi ti me ang kan lo dam hi chuan angai ve me turan nei hi lo ora ma se ting hi ni chin lo wa te tuna po hen har satna ne ya ti me la sisel thatna lo na wanga voina hen tu he rokal thei lo ka lo ti me ang chu te po chon tam na lo nei se chu ni mai ti chuan voin chu kamang no khop mai ti me la ya karin phak ba kin no mai Anh nghe in này à ha. Kan ai mo? Manot mislo. Manot mislo. Stop manot. Oh heten sa min ulang tagro heten. Titi talo. Tura thilo sa zong kadot bak. Kasoy du chu miron kanin komta ka chuanin mi binai minister ni Israel kut kan man dan hi kan van phang thiam to tak em Mizorama ho du lama kan man thin te ngai to in khang hun lai po khan kan mang tha thin thawa amero chu tun tu ma chuanin ma kan son to in ka sia sa khunang thil zong point ni selatin a lim lop nang zong point ni sela lim dan to kan thiam to in karinga tun ma te ngai to ai chuanin hei han mizo te chu atu mai po hi lu kan lu te lo kai deuh to chuanin tlemin kan thin te so de phul thina amai ro chu mene shefa te ke ni mizo chu chuak te po hianin hemi alcohol lampang in chunga han lima han lama han zai ho te nuam to viau in ka hriatin kalom na em chu mi pale mei chia in pol sop nur han lamang chi te kha kan nei lutuk talowa kan nei to lo deuh tho hial ta hengi ma kan son an in ka hria kut te limni te man dan kan thiam to veng ka hria alomum ka te pathian zara ma kan son zel tura ka ngai tiang lama te po hianin kut man nuam ka ti khop mai tung tum chu Ole, kan lo me. Tודה רבה. Thuruk in thup chu es theri bua hian lalpa pathian ming hi Thailand ani lo chu chuan ange en tir kan ti chuanin sim hian thil ti kan nei lo chuan engma zia nei lo thil mak hianin min ti har zo lo thil ti angai mo ro ti kha ka soi thei tong ni se Kan lo me. John. Channel Ming. MSDK channel ti khania chu chu mi lo subscribe ba share comment po thei vek like po thei ya chu chu ko ain Lo me. Like and subscribe. like and subscribe Hey Joshua niya kan official photographer niya. official video ni Boy na ani dia no me. Sia khop mai hey. Ni pui po kan kal tra vain chu. Pasal ka hello le kum tang chu. Okay. Ani le wine te kan in to em. Wain tak chu lain lo. Pasal wain lo lo chu kan in. Tודה. Ben nam te. Tuna he YouTube he film lo en zo te. Kung ai takin subscribe sapakaparai ula. Chon like and sapakarai. Maron so yang kan 1 million tel kai tu mang wo.